thì khăn du to khi là Christian là bộ là hiện asolfa ang takan sa kanuam lo zo khi om về thôi à chung zinga mi chu hei po hiện ya asolfa ang tak chuan chan dam tu cha tuan nun na i ne na om rang hi ka du e an tiang chi kha ni a lung len thak lo de hlek zo kha chu wangin chan dam tu cha tuan nun na thì hàng sớm ấy thì là lang lon chuẩn bị cái là thế po kha poi em chuang lo wa mai mai la tho me solfa ang taka i competition te ro chu ni se a solfa ang chia chu ni lo ni tu na kan play dan po kha